Hey video kan nan siam lenga request question ron omle tat me ya question patni ni ya WhatsApp mi ron thona chu sar hemi te pani hi min or sol sak thengem le ron ti a chu kan han bo zui do ni a um chuan question a kan lut page an nga langa ta hianin the ratio of 2 meter 50 centimeter and 25 centimeter is tin ta ratio from da turin tia of 2 meter 50 centimeter and 25 centimeter is around tia and tinge kan tiang kan so dan tur chu tuna uluk del kan so yanga ti hian 2 meter 50 centimeter mo ratio ti wangin by kan tianga 25 centimeter ti hian le tuna ratio for ma kan siam do na chuan hela hian an ente uluk deuh kan en ngai chu 2 meter ne tiro 50 centimeter nia 2 meter meter khata hian kan hriat rek tur chu meter khata hian enge 100 centimeter oma chuan a hnuai hian centimeter oma chunga centimeter oma omzia chu centimeter a kan convert de ang tuna centimeter a kan convert anga kan tan ol samsat me ang thiam ne 1 meter a khan en zange om kan ti kha 100 centimeter oma chuwang chuan 2 multiply 100 kan tiam mo plus nge nia 50 centimeter lo nianga by 25 centimeter chuanin le 200 200 ar chu 200 centimeter lo nia plus en zange 50 centimeter lo ni le a mo chuan 25 centimeter le tunai tinge kan ti le don kan ti le dan tur chu ti hen kan ti le 200 le 250 kan plus anga 250 centimeter ania chuan by enge 25 centimeter mo ratio form ania kan cm le cm kan sel la 25 en zana nge 25 10 r 250 nia tero chuan eng zange lo chu le 10 is to 1 mo amse chu tipo hen kan ti thei reng ratio form a kan da do na mo ratio form a kan da do na wang ti point kan ti theya kala ka chu 25 in kan sena 25 1 25 10 r and zange 215 ya 10 is to 1 hi correct answer ni 1 na mo so next question an kal le taila next question a vele thungi ro chon ta hen in how many ways four boys and three girls be sit in a row so that they are alternate ya hi permutation and combination ya mo permutation and combination ania semi question ang hi timate yang MPSC exam an chuak nge mo ala chuak ve nge ya chu wang chon kan thiam nge khang a yani ti kha kan sei le tu a chon ta hen na in how many ways four boys three girls be sit in a row so that they are alternate ne alternate jia chu ti hian mo alang ge chan tha ka four boys anuma three girls anuma boys anianga girls anianga boys anianga girls anianga boys anianga girls anianga boys anianga tikhan an thutlar do ni kan se thiam tura po ngai bugila mo yang hanin kan chokanga kan ti le dan tura chu le tuna kan chokang boys selama ka sia kanga boys boys selama ka sia kanga henama hian girls ka sia ve ne thunga chuanin le enting e kan ti don kan ti chu kan ti dan tur chu boys sakha en zamu boys hi palin omatro pali chu wang chuanin ti hian kan sia kang enge om sia kan ti chuan hemi hi 4 3 2 1 ti na ni a kan se thiam tura po ngai bugila mom om je chu 5 trial kan ti chuan ti hian 5 4 3 2 1 ti na ni ta katiang zela chaw tur khania 7 hetiang hi lo omani chuan 7 6 5 4 3 2 ti na ni mo 1 ne na topa katiang zela chaw tur khania kan thiam tura po ngai bugila chuanin chuta chuanin enting e kan ti don 4 boys anuma 4 try kan zia ka chuwang chuanin trailing method an te ting mo chuwang chuan 4 3 r and sang 12 ani tro 12 2 r 24 ways kan hu chuak phot tu na number 1 a chuan mo 24 ways kan hu chuak phota tu na le 3 girls kan boy pui vele ang 3 girls a vele thungi ro chuan again yang kan ti dong kan ti chuanin girls pathum anuma tro chuwang chuanin girls pathum anuma ti hian kan zia kang enge om zia ni cha har ka soi zuaya 3 2 1 ti na ni ya om zia chu 3 2 r 6 mo 6 kan hu chuak 6 ways kan hu chuak a chuan kan ti le dan tur chu tu na ol sam tol tu
mo ta hian hnuaiah ka zianga kan ti le dan tur chu ti hian kan multiply de a mo total waste kan tianga kan multiply anga ti hian mo hei chu language ania kan ziak detail mai mai nga total waste kan tianga 4 try chuan multiply 3 try nia and zangi kan ti chuan 24 multiply 6 chu 6 4 are 24 ania draw 6 2 are 12 144 hi correct answer o mem le kan ti chuan yes d na hi correct answer ni ti ya mo atiang song khan ya video tha tak tak mu zel idu chuan milo subscribe la milo like sak vela ti kha kan sei du a chuanin request video siam enge miron zo du ni chuan 9362880266 a hen ti lai bang ga biak thei reng ni ti kan sei du a chuan admission hon me kan ya mathematics a mo lenga te po chuanin ka biak thei reng ni ti kha kan sei le du ni hello me